Mizoram hian nupa in me berber than chua tur ni se teresa-i te nupa hi kan than chua zinga ante lo thailo a chan chu nupa in me tak an lo ni ve wang ani amma ro chu nupa in me tak le nupa du tak ni ma se tuna hian hemi te nupa hi anin thren ni in alang tlat maya hi pui kan ti hle mai ani teresa-i status lo en lokam nupa hlim takam bo kan ti thin kha an lo hlim ngai lo em ni ingpon se mihring chuan mani level to ka boina kan nei thau hloma chin fel har sa po kan tel hom thin hle ni tin a bikin nupa phei chun in hau chang ta po om thruina hantlan le lop chang ta po om ve thruin ani chuwang chun an chung ko hi nei takin om le se lo hlim le se teresa-i te chung ko mis bani te chung ko chu Mizoram na chuan social media influencer lian ber an ni tila kan sual om lo mange chuwang chuan lim taka an chetla te kan mule chak to chuwang chuan comment na te khan chetak takin lo comment lo turin kan run ngen cheu ni e